Pasalṭha Zachhana bung 21na. Tunlai meuh chu sawi fo tawh ang khan first dose ah vaccine ka huat loh teh reng nen a second dose meuh chu rin aiin ka la na phian mai a. Nimin lam te khan post siam ka han tum teh reng nen ka banna khan mi a thauh deuh tlat mai a. Chu mai bakah ka lu te kha a rit zual a, tin khawsik ṭam deuh ur ang hian ka awm riau mai bawk a. Kha khan thapui a ti tho lo riau mai a. Chuvang chuan nimin lam kha chu ka lal mu khawi hawi deuh mai mai a ni ber mai. Vawiin lamah erawh chuan hei thui tak dah thei lo mah ila tiin inthlahrung takin theihtawp chhuah ka han tum leh a. Tunah pawh hian nawm zawng ka nuam lo viau mai tih chu ka inhria a ni. Hetih lai hian he vaccine a huate taksa a thawh dan chu viewer te pawh hian kan hre fur turah ka ngai a. Chuvang chuanin he ka harsatna hi min hrethiam turah ka ngai a ni. Hetia pawrh sur khawpa a hrawk bawk leh a tihrawl te a thial sak hrep hnu hian a han thlah ta a. Hetah meuh zawng Thangbuka hi ding chhuak tur pawh awm ta lo chuan zawi zetin kawrte dum karah chuan a saisirin a tlu ta hnawk mai a. Hetih lai hian midangte lah chuan kawrte chu a mawng lam atangin in au chhuah chuah chungin an rawn thleng chho chu a ni ta mai a. Mahse hetia an ni thawm a hriat veleh hian Zachhana hi luite hnarah chak zetin a han tawlh chho thuai a. Hetia Zachhana tawlh chho ta hian Thangbuka ruang a tluk reng na chhak mai kawr kawi atang hian tlak lam mual chhovah kawr hi a pakai chhohsan ta a ni. Vawngtlang khaw pasaltha Dartuaka leh Ralmanga te chuan an naute ho chu an au kual nasa hle a. Hetih lai hian an naute ho lah chuan helai hmun hi an ṭih deuh riau tih hriat takin a bih hian an rawn bih dak dak hlawm a. Hetih lai tak hian Dartuaka thinrim chuan, E khai, khati mai khan maw ral chu in ep dawn tak ni? Hei, helaiah ral chetna hnu hma ngei chu in mitin in hmu a, a thawmte ngei lah chu in beng khan a hria a ni lawm ni le? Hetiang renga in khawsak hi zawngin ral hmachhawn ngam tur awm dek lah in ni ta lo ria ve, tiin a au kual nasa mai a. Hetih lai hian Ralmanga pawh chuan an naute ho chu rum fe fe a melh pah chuan, In hriam te kha lek ta che u le. In beng kha chhi ula, in mit te kha khawikipah pawh hian len kual ula, hmun tin hi bih rawh u, tiin a lo au nasa hle mai bawk a. Hetih lai hian anni thian dun chuan helai kawrte hi an luh chilh tawh a. Chu mai bakah an chhak mai a, a tira Thangbuka na hruai tlangval pahnihte ruang let reng chu an hmu thei tawh a. Anni pahnih hian chak takin fei leh chemte lek chhovin he mite pahnih ruang awmna hi fin chhoh an tum mek a. Hetih lai hian an naute pawh chuan ṭe deuh that that chungin kawrte chu an rawn luh khung ve mek a. Rei vak lovah chuan an naute pahnih ruang lo let reng chu an han hmu a. Hetia anni pahnih an chian lai hian Dartuaka leh Ralmanga te thinrim hi an mengsen rum tawh mai a. An naute ho lah chuan sawi tur ber hre lo chuan an bek thak lo pui chu an hiat nuap nuap tawh hlawm mai a. Ralmanga ngei pawh chuan Dartuaka chu melh pah chuan a khai. Hei zawng ral chetna hnu ngei zawng a ni e. Marawh chu hei helaiah kher he ralin a lo chang ta hi thil mak tak zawng a ni a. Helai kawr lah chu hei a hnu hma awm dan te lah a pherh ta nen nuan mai ka ti. Anni ho kal lam luh chhohna lai chiah hi a lang emaw chu tih tur a ni mai a. Kan hetih takah hi chuan he ral chet dan hi a mak sak teh mang e tih loh hi chu sawi tur dang ka van ta riau mai e a ti chhuak tawlh tawh mai a. Dartuaka pawhin an hnu hma te reng chuan an naute hnu hma bak chu hmuh tur a awm loh thu a lo sawi zawi ve sup a. Hetih lai hian Thangbuka kawite pahnih lah hetia an thih tak maiah hi chuan Thangbuka dinhmun tur pawh an ngaihtuah nasa hle a ni. An naute ho chuan kawr thlang lam atang chuan an rawn fin chho ve mek a. Hetih lai hian Dartuaka chuan hawi let vut pah chuan, Kha le, ka pate thian dun ruang hi rawn hlawm tawh u khai. Hei, kan pasaltha Thangbuka lah chu a chetna chin kan hre ta lo riau mai a. Kan hetih lai hian a ni hi kan zawn hmuh thuai loh zawngin ralpui phir leh mai dan lah a har ta riau ve. Khawnge manga chhak lampang khi i han bih leh ta rih ilangin kan naute ho hian ruang rawn hlawm pah hian min rawn zui teh se tiin a ngaihdan a han sawi sup a. Ral manga pawh chuan an naute ho chu a han bih let thuai a, Khaile, he lamah hian min rawn thlawp thuai ula a tha awm e. Ruang te hi rawl thar lam te khan lui te lamah khuanin zawn thla ta ula. Midang zawng hi chuan he ral hi mual daih chhung chu kan um mai tur lah ni, a ti ta cheu cheu mai a. Hetia an rel dan te an han hrilh takah hian an naute ho pawh hi chak zawkin an rawn tlan chho sap sap a. Reilova anni ho hian Thangbuka kawi mi pahnihte ruang hi an rawn chian ve ta a. Hetia anni pahnih ruang an hlawm mawlh mawlh lai hian an chhak lamah chuan Dartuaka leh Ralmanga te pawh chu an chho mek a. Anni hian kawr kawi hi thui vak lo an thlen atangin inring takin an kal chho ta a. Mahse kawr kawi hnihna turah chuan an rin loh deuh maiin Ralmanga ruang kawr bang tlak lam ngheng titih a dum kara a lo thi kawm chul mai chu an hmu leh ta thut a. Heta meuh hi zawng dar tuaka thinrim lutuk hi thisen ang maia mengsen rum chungin a au khawrh ta rum rum mai a. Dar tuaka hian Thangbuka kher hi chu a mi rin zawng tak a nih thu te a lo sawi fo tawh thin a. Chu mai bakah anni pathum kher hi chu an khua Vawngtlang khaw pasal tha ah pawh a huaisen bik leh daido bik an nihna inhremi an ni miau mai a. Hei vang tak hian anni pathum hi chu khawikipah pawh inzuia inkawp chawt thin an ni a. Heng avang te hian tun thuma Thangbuka thihna hi Dartuaka leh Ralmanga te hian an la na hle a ni. Dartuaka chuan thinrim la khur ngut ngut chung chuan Thangbuka chu a han thai let a. Hetia a saisir zawnga Thangbuka lo mu lai a han kaih zang thal lai hian a hrawkhrawl lo peh sek suk mai te. A nghawng tihrawl bawr vel a lo chat pawrh ter tur mai chu rap takin a chek tlawk tlawk ta mai a. Ralmanga lah chu chuti bawk, an thianpa hrawk peh duai mai. A hrawk hrawl lehlam lehlam inzawmna lai pawrh sur mai te chu a en tlawk tlawk ve tho mai a. Heti anni pasal tha nun rawng meuh pawina thil rapthlak lutuk an hmuh takah hi chuan an thisen te chu a zam hial hian a hriat ta mai a. Thangbuka hrawk atang hian thisen a chhuak nasa hle tih hriat takin a tlukna lai dum te hi a sen ngiai ngawi mai a. Chu mai bakah a tira zachhanan a nawk behna lai ko pangah te khan a thisen hi a buak khian a bawt thla zeh zuih mai si. Dartua ka tih ngaihna hre lo chuan a tukhum lam hiat chung chuan a han hawi kual hru hru a. Hetia a hawi kual lai hian he ral chet dan teh hrep chu a va mak teh ngai ve mawle. Ani hi mihring pangai duk dak pawh a ni awm lo ve tih tur a ni ta hial hian ka hria a. Hetianga a hrawkah kher a seh takah hi chuan Pasal tha ah pawh pasal tha rum ra tak a nih zia a ti lang e. Hei, Thangbuka hrawkhrawl chhum dan leh a tihrawl pawrh dan serh surah hian he ral hian Thangbuka nghawng hi a thai ta hrep mai niin a lang a. Heti a nih takah hi chuan hetiang renga ral che rawng ra hi khawikhuaah mah an la chhuak ngai lo ve tih leh uluk fe a Thangbuka nghawng vel bih chu a rual leh ta a. Hetih lai hian Ralmanga pawh chuan Thangbuka fu ke te, A taksa hmun hrang hrang te chu a lo bih kualin a lo tuai kual nasa mai a. Heti anni pahnihin an chian mek lai hian an naute ho pawh an rawn thleng chho ta a. Heta an nauten an pasal tha ropui tak mai Thangbuka ruang an rawn hmu ve meuh hi chu an tiril a khur zawih zawih hlawm mai a. A thente phei chuan thisuk an nei ta hial nen inbawihsawm ngai te an awm ta nual mai a. Hetih lai hian Dartuaka leh Ralmanga ngei pawh hi a ruk takin an thisen a tlan chhe ru riau tawh mai a. Sawi fo tawh angin chem leh thal te, fei leh hriam dang tea pangngai taka inthat ni lova helaiah he ralin Thangbuka a seh a a seh hlum tlat mai hi an rap em em ringawt mai a ni. An naute hovin an pasal tha Thangbuka ruang an hlawm mawlh mawlh lai chuan Ralmanga leh Dartuaka te chuan hmun tin chu an han thlek leh a. Hetia Thangbuka ruang lo tluk rengna chhak lampang kawr kawi deuh lai te, kawr kam tawn tawn te an thlek lai hian hnuhma lah an hmu thei der lo. Helai kawr hi chu a thuk bawk nen a thim duk ruih mai a. Tunah hian chhun lai an kai hial tawh chungin helai kawr kher hi chu thimhlim bak chhe kai hun ang mai hian a thim ruih mai. Hetih karah hian anni pahnih hian he ral hniak hnu hi an zawng nasa ber a. Mahse mak deuhin Zachhana khan a hnu hma a thup thiam em avangin mihring hnu hma hi an hmu reng reng lo mai a ni ber mai a. Mahse anni pahnih hian an huaisenna piah lamah luhlul takna hi an nei riau mai a. Hei vang hian Dartuaka hian mual daih chhung chu ka um ta reng reng dawn e. He ral hian enge a duh a, enge heti teh kova kan pasal tha Thangbuka a sawi sakna chhan hi ka hre duh a ni. Hetiang khawpa mihring rawng ralah ka la hmu ngai der lo mai a. Kan hetih takah hi chuan he ral hi a hmai tlang tal zawng hmuh hman ngei ka duh a ni, tiin a rum leh ngul ngul thin a. Hetih lai hian an naute ho lah chu la tam teh mah se Thangbuka ruang hian an thisen a nawr tlan chhe tawh riau mai a. Hei vang hian Thangbuka ruang lehna lai atang hi chuan an naute hi an rawn sawn tawlh hla ngam tawh lo hi a ni ber mai a. Dartuaka leh Ralmanga te erawh chuan anni ho chu fuiin an zuk au leh that that thin a. He mi tum hian an au hla tam ber chu tute mah hian ral chu hlauh hlek lo tur a ni e. Ral chu ral a nih ang bawkin engti kawng pawhin an chet a thiang ngei ngai a. Chutiang bawkin he ralin a hruang hrau zia a rawn chhuah ta hi kan zam phah hlek tur a ni lo ve, naute u, tiin an zuk au thin a. Hetih lai hian anni ngei pawhin hnuhma an hmuh tak lovah hi chuan an awmna lampang an nauten Thangbuka ruang an lo la bawisawm mekna lamah hian an let thla leh a. An nin helai an zuk thlen leh lai hian ruang hi chu an diar tea tuamin zawn an lo peih deuh ut tawh a. Reilotea Thangbuka ruang chu kawrmawng lamah chuan zawn thlain fei leh thaltein an han inveng thla leh nawk nawk a. Hetih lai hian mi hlauhawm Zachhana lah chuan kawr kam tlak lamah chuan a la rawn veh let leh mek tih lah an hre der lo. Thangbuka ruang lui te an han tlak thlak pui lai chuan khua pawh a lo tlai lam deuh raih tawh a. Tunah hian ni hian a liam san pulh dawn tih hriain Dartuaka leh Ralmanga te hian an naute ho hi awm dan tur an hrilh ta a. He mi tum hian Dartuaka leh Ralmanga te hian kawi hniah inthen an rawt a ni ber mai a. Hetah hian kawi khat te chuan helai hmuna ruang chhuak zawng zawng leh hliam te hi in lamah let pui tur a ni e tih hi an rel dan a ni. Heti an rel felnaah hian kawi khat in lama let tur te chu a tlem zawk an ni a. An ni, an ral hriat loh la zawng tura thawk tur te hi Dartuaka leh Ralmanga hovin a tam zawk an la ni. Heti hian anni ho hian hmun hniah inthenin ruang zawnna tur hlang te hi an han sat leh nawk nawk a. Hlang an han sah zawh hian Khaile, kan val upa Thanghrika ho khan let leh tawh u le. Ani ho ngei khan khua inthleng thuai turah ka ngai a, keini zawng he lamah kan sawn leh ta nge. Khua inthlen tikah chuan khandai leh khawhmun dai zawng zawng te veng nghal vek ula. He ral hian enge a la rawn tih cheu dawn tih pawh hi ngai chang ang che u, tiin thu a chah ta a. He mi hnu hian an val upa Thanghrika ho hian ruang leh hliam zawn pawl te hi kawi khat chu an liam ta sang sang a. Anni ho hi khaw en laia liam an nih avangin Dartuaka leh Ralmanga te pawh hian an ngaihtuah lutuk ta lo va. Anni an liam hnu hian Ralmanga leh Dartuaka te hian ralpui an han phiar leh a. Heta an sawi dun danah chuan tuna an awmna atanga chhim lam zelah hian kai chhoh tur tih chu a ni ta a. Mahse hetia zanriah te an bawl lai, an chet leh dan tur pawh an rel fel vek tawh lai hian an ral hla deuh fe ah chuan patling na tuar thi tur au rawih rawih thawm an hre ta thut mai a. Tunah kher hi chuan ni pawh a hniam tawhin sukchen vel lekah khawthlang tlang dungah chuan a ding tawh si. Tuna an awmna lai ngat phei hi chu an thlang mai, tlang lian tak tak insir khep khup te chuan niin a rawn chhun tur chu a hliah titih tawh a. Hei vang hian tunah ngat hi chuan an awmna lai hi unau hmel hai hun khawpa thim a ni lek lek tawh a. Hetih lai hian he au thawm an hriatna lam ngei hi an val upa Thanghrika leh a kawi te an liamna lam kha niin a lang riau mai bawk a. Anni khan an piah deuh hlek a, tlak lama tlang lian tak awm chu an pel ngei tih pawh an hria a. Tin chu mai bakah he lama thawm a rawn chhuahna hi helai ngei hi niin an hria a. Hetah chiah hian Dartuaka chuan a khaih a, Manga, thawm tha lo tak a ni tlat mai ka ti. Kan val upa te leh a kawi te lah tam tham an ni ta lo riau mai a. An ni kha he ral hian a um zui ta zel nge tih lah hriat ni ta lo chu kan let leh mai a va ngai awm em a ti chuai ta ruih mai a. Hetih lai hian an naute ho lah chu an phawk hra tawh mai a. Tunah kher hi chuan zanriah bar an peih tawh bawk nen Ralmanga leh Dartuaka te hian an ril tram tawh zet pawh hi an ngaihtuah hlei thei tawh reng reng lo mai a. An naute lah chuan an pum an zut an zut tawh laiin ral umna tur a awm leh ta mai chu pawi hi an ti riau mai a. Chu mai bakah an ril tram tawh zet avang hian ral han uma han che leh tur chuan an thapui hial a khur nasa tawh hle dawnin a lang a ni. Dartuaka chuan Ralmanga chu zawi supin a rawn leh hnuah a tho ta nulh mai a. Hetia a thawh pah hian a hriam te chu lek vuh chung chuan khai le ka thawk e. Tunah meuh zawng pum ṭam lah hnawh purna hman a awm ta der lo mai a. He ralin heti tak maia min han chingkawi ta hi tih tawp thuai lah ka duh e tih leh tlan chhuah chu a rual ta phut mai a. Engkhaw sawi set set lovin a hnung chiah hian Ralmanga pawh a khawh chhuak chu a ni ta mai a. Ralmanga khawh chhuak ta hi an naute ho chuan thum huk khawpin an zui chu a ni nghal mai bawk a. Anni ho hian an khawval upa Thanghrika leh a naute ho liamna lai ngei tuna chhuah lama tlang lian tak insir khupna lai chu an pan ta ngei a. Helai tlang dung bul thut an han thlen lai hian tum hnih khat chu patling au tuar tuar thawm an hre leh ta ngei a. Hetah meuh phei hi chuan khua a thim deuh ruai tawh nen Dartuaka hmanhmawh chu a au kual nasa tawh mai a. Dartuaka hian tuna kan ruang chhuak te bak hi ruang dang a chhuak leh tur a ni tawh lo ve. An ni, kan val upa te kha he ral hian a khawih buai tawh ngei niin a lang a. Kan heti takah hi chuan kan thiante ho chhan tur hian thih kan ngam tur a ni e. Khai le, naute u, kan khua leh tuite chhan nan thisen kan hlan dawn tih inhria ula, tunah kher hi chuan he ral chetna lai hi kan bih hmu tawh ngei tur a ni, tih leh chak zawka tlan a rual leh ta a. Helai tlang lian tak bul thut hual hian luite pawh a lo luang raih a. He luite kamah hian a pawm vet chho zawngin chhuah lam hawi hian tlan an tum a ni. Chhuah lam ep ut mai kham sang zet ko chungah chuan Zachhana chuan a mi man leh nawlh pa chu hneh zet maiin a han keuh thuai mai a. He pa lah hi a lo pate deuh bawk nen sin rata tre that pah chuan he pa hi a leng hang nawlh mai a. Hetia Zachhanan a han keuh tak ngheng ngah hi chuan he pa hian a hnuaia lung te chu delh phawng hlawl hlawl pah chuan he pa tlu hi a hnang nghal awl awl mai a. Hetia a hnang zi thawl thawl lai hi Zachhana hian tim bak sak lovin a kawng puan ven bilhna ah chuan sawh tawk pah chuan a han khai kang leh nawlh mai a. Hetia a han khai kan leh takah hi chuan he pa hlau hi a meng buai vek ta mai a. He pa hian thei leh thei lovin kei tal chu ka nunna min zuah sak tawh khai tlangval tiin a ṭe teng tung mai a. He pa hian Zachhana hi an khuaah ni hnih lai a cham tak avang te. A hming that fal avanga an khua rawn kai a nih avang te khan a lo hre khiau mai a. Hei vang tak hian he pa hian Zachhana hnenah hian ngaihdam te dilin a nunna zuah turin a au a ni ber mai a. Mahse Zachhana hian anmahni tibuaitu ral hote hi chu a ren lua lo nge ni? Thawk leh khatah rum dut pahin chu pa chu kham sang zet lamah chuan a vawrh hang phei ta nawl nawl mai a. He pa kham hnuai lama a tla liam ta hi a che nasa in a rak khawk thla rawih rawih ta mai a. Hetih lai hian a piah mai atang chuan tlangval pakhat biru mek hi amah hlat zawnga tlan tum chuan a han khawh chhuak leh phut a. Hetih ve leh hian Zachhana hian leh pawh tih hmain hmuh hman mang loh khawp a chak chuan a um zui leh ta a. He pa hian a milu lak chem chu tum khat chu rawn hawi let pahin a han vai thuak a. Mahse hetia a rawn vai let lai tak hian Zachhana chuan kun zauh pahin a kawng zawnah a milu lak chem chu a han vai khawh ta puat mai a. Hetih ve leh hian thisen thar lam zet chu a per ta chuai a. He mi hnu hian he pa tlu thla hi kham kawvah hian a tla liamin a che thla leh ta vawn vawn mai a. Hetih lai hian a chhak lawk atang chuan fei hi a rawn leu thla ta zuaih mai a. Hetah chiah hian Zachhana hian ruang hnih lai zawntu kham hnuaia a bawh thlak te bak kha heng laiah hian an lo la tawm tih a hrethiam ta a. Hetia fei a rawn kalna lam a han ep chat lai hian hniam zetah a kun nghal chat mai bawk a. Hetia a luhna lai thingtu luang karah a bawh vah luh lai hian a chhak maiah chuan hlang lo let reng chu a hmu ta nge nge a. Heti a nih hi chuan a mithah te ruang chu anni hian an zawn tih pawh a hrechiang tawh hle a. Chu mai bakah tunah hian mi thenkhat te chu khawi khawiah emaw hian an la tawm ngei awm e tih hi a hmuh dan a ni ta a ni. Zachhana chuan mi panga lai chu kham hnuai lamah chuan a sat thlaiin a nam liam tawh tih chu a hre khiau mai a. Mahse tunah hian a mi thah zat te kha a han mit thlaiin an ni mai khan ruang hi an zawn lovang tih pawh a ngaihtuah dan a ni. Tunah hian hlang chhungah ruang pakhat lah chu a bul maiah a mu tlawn ar mai si a. Heti a nih chuan tunah hian ruang pali panga lai a chhuah tih kha hriain helaiah hian eng emaw zat an la tawm e tih hi a ngaihdan nghet tak a ni ta a. Chu mitthi ruang hlang chhunga a mu tlawn ar phenah chuan a han bawk vak chho va. Helai a thlen lai hian a chhak maia fei rawn kalna lai chu a han thlek ta a. Mahse fei rawn kalna lai ni awma a ngaih ruatah hian thingzung ding ṭhiak ṭhuak hi a tam riau mai a. Chu mai bakah rampui chang hnah hlai tak tak te chuan heng lai vel hi keu kuak chawp ngaiin a lo bawh bit chut mai a. A hetih takah hi chuan muang changin chhim lamah a han hel hret hret a. Hetia a chhuah hnu mau tlawn hnih dawn a thui a vah phei takah hian helai thingzung thlar lian tak karah hian mi pahnihte lo tawm chal chu a hmu ta a. Anni chhak deuh hlekah hian mitthi hlang ngei a hmu leh ta bawk a. Heti anih chuan heng hote hian helaiah ngei hian awmhmun an khuarin amah hi an lo chang tih hi a hre ta a ni. Zasana han insawn thui leh hret chuan chu mite pahnih chu hneh taka thah a tum ta hle a. Anni pahnih hian hlang hmasa a hmuhna lam ngei kha an thlek ran mai a. Heti a awm lohna lam an thlek reng takah hi chuan ani tan hian hun tha a inhawng dawn ta ngei tih pawh Zachhana hian a hre chiang tawk a. Hetih lai hian fei a ken ve tlat loh avangin anni pahnih hi zuanchilh a ngai dawnin a hria a. Chu mai bakah anni hi hnai takah a veh hnuah lo chuan zuan khung mai lah a ngam awmin a hre ta lo riau mai a. A hetih takah hi chuan khawi nge mi huaisen zachhan tang rawh le. Ral chu i thah mi an ni a, heng ral lu te ngei hian pial ral a la thlen dawn che a ni, tia a rilrua infuih ngal ngal chungin chu mite chu a veh chho leh ta a. Reiloteah chuan chu mite lo tawmna bul, thingbul kar leh phen te chu a han thleng ta ngei a. Helai atang hian tlak lam hretah thawk khat chu petek chhuah zauh pahin an tawmna thingbul zung ding ṭhiak ṭhuak kar chu a zuan chilh thla ta ngei a. Helai thingbul hi a lian bawk nen thingzung ding ṭhiak ṭhuak bial chin pawh hi a zau riau mai a. A nihna takah chuan he thingzung bial hi tlam hun tiat laiin a ding ṭhuak a. Heng kar atang hian anni pahnih hian amah kha an rawn khawh ngei tih pawh a hria. Hetah chiah hian tunah Zachhana pawisawi hlauhawmna chu anni pahnih hian an hmu ta a ni. An tawmna thing zung kar atanga tlan chhuak hlei thei si lovin anni chu an ṭe ta ṭhawt ṭhawt mai a. Zachhana hian a milu lak chem hi helai a zuan chilh rual hian a vai khawh kual nasa mai a. Anni pahnih lah hian an milu lak chem te chu an chuh ve hman khiau na chungin an che hman hlawl lo hi a ni ber mai a. A nihna takah chuan anni pahnih hian an tawmnaah a rawn zuang lut tih an hriat hi chuan an vun them te hi a leng ṭhawt ṭhawt tawh mai a. Heti an ni lo indan tum Zachhanan a han vai ta tak takah hian an dar vun te leh an chhip vun chin te chu a leng nawlh nawlh ta mai a. An ni hian an chema an lo khak ve tho avangin Zachhana hian fuh takin a sat thei lo chauh a ni ber mai a. Mahse heti chung hian a chem vai tlang thin hian an vun te hi a hlawi per nawlh nawlh mai a. Heti a duh ang taka thi khawpa a sat thei ta bik lo hi Zachhana hian thinrim phah nan a hmang ve riau tawh mai a. Chutah le, a han tawlh leh zauh pa a han vai phei leh lai chuan pakhat zawk chu a bawpah a ruh lang rawt khawp a naiin a han sah sak ta ngei a. He pa tlu tawp hian a thianpa tlan chhiat tum chu min lo nghak rawh khai thian a, chhan tlak ka la awm e tiin a au nasa ta mai a. Hetih lai hian pakhat zawk hlau lah hian a hliam thi hnuang chung chuan chulai thingzung ding thua kar awng zau lai chu a pan rang hle a. Mahse helai awngah a vak chhuak tur chiah tihah hian Zachhana hian he pa hi a zuan chilh phei zui leh ta thuak mai a. He pa bulah a han tum chat lai hian a dar ding lam hi Zachhana hian a vai keh thla nghal huai mai a. Hetia chiang zet maia a dar a sah thlak sak takah hi chuan he pa hi a ṭhingṭhi zui rawp mai a. Hetia lei phut sap khawpa a han ṭhingṭhi ta hi a thi tur a chalchang chu a khur nghal chawr chawr mai a. Chu mai bakah a na ti lutuk hi au pawh au thei tawh lovin a chiau ngawr ngawr mai a. Hetih lai hian pakhat lah hian a mal hliam lai dawm saih saih chung hian lehlamah vah chhuah tumin ṭan a lo la ve mek a. Mahse hetia vah chhuah tuma a bawk vak phei hi Zasana chuan a rawn din chilhin a rawn kap ka lak ta run mai a. Hetia kun deuh dah chunga thingzung kar ding thuak hnuaiah a kap ka lak tak run lai hian Pasaltha Zachhana lakah hian khawi mual mah i thleng hman hlei lawng e tia thum ril raih maia zuk biak leh a chalsama ṭham dah lawp chu a han rual ta a. Hetia a han ṭham dak lawp ta ah hian he pa hlau thla bar hi a rak ta teng tung a. Mahse rei tak a rak hma chuan Zachhana chuan a awr lamah chuan a milu lak chem chu rawlh thlain a han phih zut ta ṭhawt mai a. Hetia a han phih zut thawt rual hian he pa nghawng hi a chhum titih chu a ni ta mai a. A thisen pik puat puat lah chuan lei vela inchap chhuak vek hnahthel te chu a khawh ri thawt thawt ta mai a. Zachhana lah hian a milu lak chem chu tum thum lai a han phih letin a han nawr leh ta salh salh a. Hetah meuh hi zawng he pa hi a vun chiah awh der derin a lu chu a thlah ta a. Chu mi hnu chuan Zachhana chuan chhak lama la tawm awm te chu bih kualin thingzung thlar kara ramhrui te chu a han keu da da a. Hetih lai hian a rin ang ngeiin chhak deuh fe ah chuan tute emawni chuan an lo la chang ran tih pawh a hre ta a. He mite hian mithi hlang pawh an lo thutpui ran mai a. Anni hi chu pali lai an nih avangin Zachhana tan hi chuan uluk zawka veh an ngai dawnin a lang riau a ni. Zachhana chuan hun tlem te a nei tih a inhria a. Tunah hian helaiah kawi rual dang a lo khawih takah hi chuan Dartuaka te khan an thawm hi an rawn hre hman ngei ang tih pawh a hre khiau mai. A nihna takah chuan Zachhana hian Dartuaka te ho kha a hla zawnga helama thlem kal hi a tum pah riau mai a. Hei lah a finzia chu tunah hian a langin Dartuaka ten an hriat phakna tur awm lai velah helaiah ngei hian an khawval upa leh a kawite hi a lo lam bun a ni ber mai a. Hetah chih hian hun awm dan a han ngaihtuah hian tunah hi chuan Dartuaka leh Ralmanga leh an kawi tam zawk te kha an rawn thleng hnai tawh dawn tih a hre khiau mai a. Hetah chiah hian Zachhana hian hun tlem te a neih hi hman tangkai a tum leh ta a. Rei vak lova chu lai thingzung thlar kar chu a han vah chhuah san a. Hetia vah chhuah pah hian hmun pakhata lungtum kut tum tiat leng lawng chu a han chhar ta a. Chutah le chhim lam hretah a han sawn tawlh phei hret hret a. Hetih lai hian a chhak lam helai kham chung mual pawng deuh hlek laia ral pali in hlang an thutpuina hi a veh chho leh ta a. Rei vak lovah chuan anni ho chu mau tlawn khat awm vela hla a han hnaih ta ngei a. Hetah chiah hian a lungtum chhar hi thawk leh khatah na lu a awm ta lo chuan anni ho tawmna thing kar hnah hlai tak takin a khuh deuh luihna lamah chuan a han vawm lut ta thuak mai a. Chu veleh Zachhana chuan a vawmna bawk nen ruhtliak ri ni awm tak hi a ri ta thawt mai a. Chutih rual chiah chuan patling na tuar ṭe thawm a hre chiang hle a. Hetia lungtuma a den takah hi chuan a vawm fuh loh mi pathum te lah kha helai hnah kar vel keu hian an rawn duk chhuak zui ta ngei a. Anni ho hian an chan loh khan lamah Zachhana'n a rawn nawr ta thut hi hlauin an thla bar ta hle a. Heta a rawn vak chhuak hmasa ta ber hi Zachhana chuan a thal fang la neih chhun chuan a awrah a han kap thil ta chat mai a. Hetih lai hian hmar lama tlan pakhat lah chu thal fang a phawi leh zauh hnuah a han kap er leh ta ngawk mai a. Heti hian thal fang erawh a nei ta lo tlat mai a. Hetah meuh hi chuan Vawngtlang khawval upa Thanghrika chuan amah ngeiin khual tha lawia a lawi tak Zachhana chu a hmachhawn a ngai dawn ta tlat mai. Thanghrika rawn tlan chhuak ta chut chuan Zachhana chu hnai takah a rawn melh ta ku mai a. Heti an intawn takah hian Thanghrika hian, E khai, nang maw lo ni che a? Kha leh chen kan khuaah ngei keh thei dawmin ka dawm che a. Ka khatih laia tunah ka thatna chu suala i thungrulh tak mai le, a han ti khur ta deuh dur dur a. Valupa Thanghrika hi chuan Zachhana hlauhawmzia kha a tirah khan a hre riau mai a. Zachhanan savawm a sual dan te, a chet dan te reng kha Valupa Thanghrika hian mi hlauhawm a nih zia a lo hriat chian phahna a ni tawh tlat mai a. Chutah mah tunah hetiang hian a naute ho a thah fai sak vek tawh hnuah an pahnihin an intawng ta chu a ni ta mai a. Hetah meuh hi chuan Thanghrika hian Zachhana hi biak tlawna tih lungawi a tum nasa ta mai a. He thil a tumna kawngah hian Zachhana hi thlemin hetiang tur kan ni love tlangval. Kei ngat phei chu i u tak ang mai ka ni a riak ka lo in ngai a. Kan hetih laia hetianga ral ep taka min ep ta mai hi ka hrethiam ta lo tawp mai e. I duh a nih chuan kan lal leh a fapa te laka i lungawi lohna chu ka hnenah hian thlen ta la. Chu i lungawi lohna ngei chu kei hian thawi dam a nih theih nan kan lal leh a fapa te chu ka be ta nge tiin a be tlawn nasa ta mai a. Heti a dak tak zuah zuah lai hian Zachhana chuan hnai zawkah a rawn melh ta kal mai a. Hetia kun titih chunga a rawn chhuk bih ngul lai hian E khai, chu zawng engmah a ni lo ve. Kha chen ata Lalnu Darchawngi leh a fanu Ngurdingpui te insawisak dan khan ka thin a tawng tang riau ta mai a. Ka khatih takah kha chuan anni nufa phuba hi kei hian ka lam ngei a ngai ta a ni. Chu hun avang ngei chuan inkhua kha rawn kai ka ni a. Kan hetih takah hi chuan nangni hi a englai pawhin ka hmelma in ni e tih leh dim bak sak lova a chema vai phei chu a rual ta a. Chutah meuh zawng Thanghrika chuan thei leh thei lovin a chem a lo phawi ve thuai a. Hetih pah hian nau chahai i han chet dan teh hrep chu le. I chunga ka thatna lah tharuma min rulh i duh a. I hetih takah hi chuan i thei nge thei lo chu han en rawh le tiin a han inhrosa let ve thuai a. Mahse Val Upa Thanghrika hian amah aia nau daih mai Zachhana hi a khan lo hle a. Zachhana hian a duh duhna laiah chuan a rawn satin a chang phei chuan vir deuh zauh zauh pahin a mawngtamah chuan a rawn hem ta pawp pawp mai a. Hetia sat tha duh mang lova a mawngtamah te a rawn hem sak tak velah phei hi chuan Val Upa na tuar hi a ṭe teng tung tawh mai a. Zachhana lahin a puan ven chhana hem mah ni se a hem na bawk nge ni? Val upa mawng tama a hlapna thih hi a khel tawn tawnah te chuan a rawn luang thla zawih zawih ta mai a. Hetih lai hian val upa lah hian a taksa humhim tum tak hian a tawlh hur hur thin a. Hetia a han tawlh mek lai hian Zachhana lah chuan mipa te chuan le, i hriam te kha lek khawng ta che le tih leh a ti lui tih hriat taka a dar thawi thuak thuaka rawn sah te chu a rual ta thin a. Hetih lai hian val upa inveng hman ta si lo mang ang hi a tap thuau hi a ni tawh mai a. Hetih lai ngei hian Zachhana lah hian, Kha rawh, keimah Zachhan huai sen a, tih leh a chem chu rang zet mai a, a kawkalh deuh hlek a rawn vai chu a rawn rual leh ta mai a. Heta a rawn vai tah hian mak deuh maiin val upa beng tawn tawn hi a tla ta thawt thawt mai a. Hetah meuh hi chuan Zachhana hian a duh chuan a lu hi a ek phel thei reng tih hi val upa hian a hrechiang em em tawh mai a. Hetia a beng tawn tawn a rawn hlawi thlak sak takah hi chuan a chem ken lai lah chu Valupa chuan a paih ta lawp mai a. Hetia a chem a paih ve leh hian a beng tawn tawn bul mut tawh hi hup chungin a thu tung ta ut mai a. Hetia then nung chunga a thut tun ut lai hian tlangval kei tal chu min zuah rawh khai tiin a au nasa mai a. Hetia a au lai hian a mittui te chu a tla nasain a tap titih hi a ni ta ber mai a. A hetih tak em em ah hi chuan Zachhana pawh hian ngil neihna a hmelma te mah ni se tih luih ṭal duh lohna chu a nei ta riau mai a. Heti a nih takah hi chuan ni rawh se. Nang chauh hi nungdamin ka zuah dawn che a. Marawh chu tunah hian ka liamna lam hi i sawi teh dek zawngin ka that ngei ang che. Khawkhat val upa ve lem i nihna hi kei chuan ka zahsak dawn che tih lah hria la. Ka hetih rual hian ka thu chah che kha i theihnghilh tak vaia zawngin khawi hmunah pawh awm la ka rawn pawt chhuak ngei ang che. In pasal tha Dartuaka leh Ralmanga te chu i dawta thi tur atana ka ruat te an ni a. An ni hi ka veh let leh hunah chuan nang hian ka nihna hi i thup ngei tur a ni, a tih hnuah ngawih det pahin thawk a han la halh halh a. Chutah a beng tawn tawn hup thi zawih zawih chunga la thu tung ut Valupa Thanghrika chu a hmai bulah zuk kunin a han en leh run mai a. Hetah chiah hian i thu vawn reng tur chu hei hi a ni e. Kei hi kha khual pasal tha inchhar chhuah Zachhana kha ka ni tih hi tu beng hriatah mah i thawt hmuh tur a ni lo ve. Nang ngei hi tunah hian i kawite zinga la dam awm chhun i ni a. I hetih takah hi chuan inchunga rawn che hi kei ka ni tih hi i kam chhuah ni ni a, i thi ngei ang le tih leh a mitmu zuk tawk deuh thaw khawpa a kut zung chala kawh chu a han rual ta ngur mai a. Hetah phei hi chuan Vawngtlang Kawval upa Thanghrika zam lutuk hian zunte chu a cheh hing ta huam huam mai a. Heti khawpa hlauva a khurh lai hian a aw pawh a rawn chhang theih tawh lo chuan a lu chu vawi tam a bu ta mawlh mawlh mai a. Chu mi hnuah chuan Zachhana chuan rum fe maia melh leh kawk pahin kham chung chhim lam chu a han pansan a. Hetia an in a luh pilsan lai hian a thlang maiah chuan thawm a rawn awm ta a ni.